The Shaw Twins ziak tu sangsangi Khawlhring chen khatna mami ka kalania ti pa in ka bag chu ka aka helmet la in chabi chu ka then vir lo lawa looks breakfast tak nial po ei tum lavem ni mami ka tlai to chuan when hi ka first day ania tlai ka du lo college a thil engi mo ka ei mayang ti in kanu chu ka ner khum nang nanga ole kanaute duamte lunch tal engi nge yangche pumrua kai chuan ipumana ang jection ni hlo em kha kalauti khalman moa nuisak chungin ka chala fob zewa min kaltir thei sham ka bike chuan chak tak main ka tlan le wok woka ke hi mei che avesi mi pa in fiam na engkim le bike ngai na em mai ka ni ostina phe kha chuan bike race mi pa pon min hne ngai lo ka ming chu scarlet uchania kanu le kapanin thena wangin khridmur khwa a hian ostina train kan pe mani kapa hi company lian tak nei tu ni in kan chung kwa po kan hlim thei hle tun ma kha chuan ma se kanu le pa chunga hian engthil thalo nge thleng ni nu pa hian anin then pha a chuan unau pa pakhat augustine ka nei bok ani ro kapa bula thung kanu in khridmur thingtlanga pemila ta chuan engi munna tho a ul samzo kang austin khopui le ipa sha chhuareng ai chuan ati wanga pem kan ni college omna tur chu nimin khat admission kan wati wangin ka she to a man mo da win ka bike chu parking na a parking kan class tur lampang chu ka pan mala class ka lu chuan an lo ngoi deuh da ka mithar ka ni wanga ni mai thei bench nung lama mei che pahni thutna lam chu ka pan vata khonga in ka lo thu ve thei ngem ka ti chuan sambuang mitmu pol ral zok chuan lutuke idu phot chuan ti in nuisang in min lo chhona karinang em chuan hau tak don lo hi tiril ru sap chung chuan bag chu ka da a sambuang zok chuan ke hi Stacy Wilson kania chuan kabulami hi Veronica ti in miron chibaya abulami Veronica zok chu asamadum na pa amit murong po a brown nal khop mai ke hi Scarlet Woods kania chuan chan kan ni thei nge ka be se ti in kalau chang let vat ngala lutuke chuan he khwa mi thari ni mo o nimai nyang chu Scarlet voin chu I first day ya vanei nei tongdon ang khop mai architecture lecture thaber ted mosbian class hi alama saber don sia mi vanei takini wow chu ba ka vanei na chu aum chuang lawang ani te chu Austina kan college a po alar khop mai lecture thalo mandong to tu ani tlata kalauti let vata chuan Austina changin moi local he kwa hi khote takte ni ma se ami chengte tu po hi ibyak donin zir chiang ma support ro chuan incheina vela po khopui aina sangjok mania ha thlak takani Veronica chuan ron ti ve wata kan pathum chuan kan nui hawa ka thian tur takte ka tong ni ber hian ka sha karin ai tak chuan alo nuam don ani hi class kan lak zo to nu chuan lunch ei turin food hall lama chuan kan kala Scarlet he muna anei siam engkim hi special menu ang vekania atui dang dai lutuk ve khadi ei to chuan izong changchiang khopang Stacy chuan kalpa chuan ati mulmula kan thleng kati ta ka chuan enge kan yang Veronica chuan ron ti wata sweet corn soup le crab dip kalauti wata thil tui chu shi hle mai Stacy ti pa chuan order a siam hal mulmula bill pay ka tum chuan chian cha kanin charmana keman ka peyang Stacy chuan alauti wata nui hok pa chuan kan tre chu choin thutna olam chu kan pan pheya mithar mo ti ri le kut beng thoma ri ngala hol chung chu are duk ngal mai kan hoi phei chuan mi pa pathum hi kan lampan chuan ron pheya tu te nge ti in ka phun sapa Veronica chuan ngoi reng turin min signal zewa wow kan mithar nu chu tunge hming chuan senior 10 reng kan nei tur ani lom ni ati chuan ka hlaulu tuk chu kalau khur man hial Richard Wilson ani hi ka thian nu ni hi Stacy chuan rum taka melpa chuan miron nei ber tu sambuang deuh leklek mitmu pol fia tak nei sang le sa tha tak melza pui om lo tak chu lo ti shoka dear si zangai hey new
kanin mule donia ti in miron bai bai zau nu chuan futhol chun chwa sana ke chu kalo tho chuak deuh hoka ilawem ni Stacy na ron ti chuan nui sak pa in lawlem lo ma se kha Richard Wilson kha I unau pa ti naim ni a twins ani kha Veronica chuan a lo ti wata twins mo awa thave nui sak hian kalo ti a ma se khang mi pathum kha nei ngai lo turin ka du che Stacy na ron ti chuan maktin ke en topa a chan chu he college me chia te hi pusiang me na in fiam na nan manga me chia an chai thluk theile theilo dollar zanga tin choi thina ni chu wang chuan nei lo la ka du ni Stacy buk chuan a ron ti le a me chia in fiam na nan manga mo chuan dollar zanga lai mo mi ho sa faum ngai na shelawan ni kha Scarlett he college lo lut ani chuan thil tam tak zirbel turi nei nual don ani mel a chan chu osina in a let in adang lam zok tlat sia ati chuan kalo nui saka kanjiranga kanche vezil meyang chu ti in ol samte chuan kalo chang vata The Show Twins Zaktu sangsangi Khawlhring chen ni na lunch ezo to nu chuan angai te bukin class kan chan lia masekarin ain arei lo phian mai class kan ban chuan Veronica le Stacy nen chuan in mang tha in naktuk lama in mule turin kanin tiama ke chu in lama hotlang mai lawin kanu puinan na enge muka nei ngai ni mase tuin nge min chhor du te lu langle tia ka ngai tua pa chuan kain khal chuaka market mun leili dewa chuan ding wangwangin ka bike ka parka kain ngai tua lai mek chuan nula pui theina che ka neim kungi bowem ni ti in ka hnunga tangin me pakhat othum fia ka chuan miron bia a ka phuna sal tuk chu ama po anui za hial jok nei mai thei I helai muna hian part time na thona turo me lo motin ka zonga mase dor chunga luwa vadil top la ken thlashung ve ve boxia tipa chuan ka sam ka twai zawa animo solai dor so kan ta nia idu chuan ni ron thok theyang ti in ako na lampang chu ka hoi phewata food lions mo ni e mase so dor so chu dor changkang takani sia engtin kapa ka biak sakang che voin chu kamut fulai nang hlawani tipa chuan anui vurvura ole ke hi Scarlett kania chuan college ka kalmek bok o ni chu ke po hi Mark Roger kania University College of Creedmoor ka kalmek ani chumole ke po ka kalalom kan class ai nang lawani mel kan kal mai don em niang ati chuan nui sakin lu ka lo buzawa Roger chuan apa chumin biak saka naktuk tlai college ban vele tangin dar rukle chan vethleng thok tur chuan alorem ti hlawa kalom kher mai he khwa hi mi fel tak tak an lo ni in ka thlen chuan kanu chuan voin college chanchin te enge alo ti wata mami karina na nuam engkim mai chu perfect ani mai chuan chian pani fel deuh deuh ka chara chuan so market a restaurant lian deuh food line sa khan mo naktu college bana tangin na tho anrem ti ni chu ti in kanu coffee siam lai lumwa vat chu ka bana mase kanau te hi tunge na thok tura ti reng renga mami kum som poret ka tling to chuan ha takin nangin thlai thar la khom le zor nai thoka ke ina kalo om mai mayang mo nilo ke hian college fee tal chu ka tum ve du lom boi I chiang mo mami min ring ro chuan coffee hi room a ken lu min phal sakem ti in kanu chu ka bia a tereng mai in thlakla im bwa zwa dinar kan ei donia ati ri chu ka she changchang ruma kalut wata ka laptop chu la in kanau chu online in ka video call wata wow sis ka ngai tol tuk cheu chuan mami nge an sis engting nge in lo hon don kanau chuan in lapang chang deuh hian a ron thi a dear bro puitlin ziringai nia tuna chuan I super mommy le ICC bula kanom thei si lo apoi ka ti tak zetani chuan de nge ana de chu angai company thila boy pui charchara sis infiam pui tur pok nei lo karuma hian keima infiam chu nuam lo ka ti te mai nya o bro lungai su ICC han ahman vele alo bezia don chelom chuan win school chanchin nge
anwa mani mai kanu ne nom veula ka ti takzet chadawin omla nakina kapa kalodil sakchenga iron jin ve thayang kati chuan alom nu tuk chu ron au chiam chiama reita kanin biak nu chuan in bol torin bedroom a kaluta shower chuang ka in phu sangsanga ka har ko kokin ka sha dinner kanu nen kan ei zo chuan mudmai ka tuma mase ka muhil theilo voina Stacy te thu soi khan karil ru lwa tlata tinge mi ho safa te hi an chapo e me maile kepo mi ho safa ka ni chin mase ka chapo ve ngai lo ti tin ka ngai to a ka thluak hi apuak donin ka sha atu ka chuan phur takin class door chuan ka chuak le a Stacy chu rang fashion in ka bike park na chuan ron tlan phaya naktuk hi weekend ania chuan he khwa thalai hun mandani mu ve du donem aron ti chuan ka mel ko ka thalai hun mandan a o zanina hiandar soma inel na pui ta ko mang chuan itel ve du ni chuan ale pe kai ming pelu donia ti in min nui sang chuan ati a engin el na po ni se muwa shat ve hi ka phu ni ti in room lampang chu ka pan ngala min lo she thiam lok ti in tuemo in minron au din na lam chu hoin keima mo ka ti chuan Richard Wilson chu lo nui hua hua nang lo tunge ka biak te lu lang voin chuan lunch chu keima in ka chi tang che ka tuin si lo koma wangle ila ka moi lo taka ka che ta wangin aron ti chuan Stacy chu thoka ka engai dam dil na ma ga be se lawe ti pa chuan ka kal hlok hloka ani kha chu che mom veu ma se aril ruwe ro a cheve mya lawania Stacy na ron ti chuan nui chua khakin a unau nu mi zia tang hian ka she thiamalom ma se chimom ta ka hi nuama ti ri mel ti in kanui chua khaka Scarlett nangi mei sidang lam takini minti chunzom ngal zata nilenga class kan lak nu chuan kan ha tho na lam food lines lam chu ka pan ngal vata ka thleng vele in thlakin Roger omna lama ka phei vata ka tlai lo sham ka be sei tlai lawe so tlai do kan no pathuma order so ilo vala maido nam ni ti chuan ka chak zong takalom ti in mit ka siai zeu nu chuan table number 3 lam chu ka pana order ka lak zo chuan Roger chu ka bula rong kala zanina ti turina yem a dik tak chuan dar soma ti zong ka sha amun ka shelo ti in ka phun sapa kalo so mangche chuan engtin nge lo shat ve mana ti chuan Roger ri shelo em ni kan college kal na hi thalai rwal khom na ni hi ti in kanui haka Roger po anui ve mai boka I biking lo mai ro dar kwale chan via in ko ta lo umla kalau lam don chenia ti chuan kalau buzewa zana chuan kanu ruma alu vele ruma katlan lut ve ngala ka t-shirt varle jeans ki korle sneaker ka bun nu chuan Roger ngakin kota kalau ding wangwanga milo nga re lo sham ka be sei ti in Roger chu ka ma a bike na lutuk ne na lo ding chata milo nga re lo sham ka be sei ti in Roger chu ka ma a bike na lutuk ne na lo ding chata thok kala hok reilawe ma se zanin hi ka hun ma saber turania ka zam ka ti chuan nui chhuak hokin min ring ro ati chuan bike ka chuangin min tlan pui ngala ramgo ve deu kan thlen nu chuan field lian ve ta kan thleng der he khopuya thalai rwal chu an kim deu vekin karing inti hlimna sang an nei hunu chuan Veronica in minron su zewin tuna chuan a hlimom ber tur bike racing aron ti chuan kalo mengko ka Richard Wilson po atel ve ngei mai kan college mel chaber tia lar hat Jamie scarf sen thak nu chuan an tlan chuaka keini kan lo au dur dura anu minute somni nuwa chuan Richard an marun shwaya mipuyen au dur dur bok ne tungai ne thenom don lo ti in Stacy chu hlim takin a zwang vak vaka Richard in shui in thlunga ron tai cha nu chuan me che ho in a in turan lo pe sap sapa miron mel zeu chuan kalo zam lek lek ani chumole kalama rong kal hnaya ilotel velo ti chuan chuan I chakalom puye che ti in kaphun sepa zanin hi hun limom tak awan ni te lul em atuka class kal lo ni ani wangin kamurei khermai ka thomeu chuan kanuin do kana ka breakfast tur lo da in
alo chuak fel diam to a bo hu te chu thli in ei tur chu ka ei ngal bor bora ka phone alo ri ve chia hello ka ti chuan hello Scarlett voin chu Stacy te na kan kal don em niang ti tur ka nei em lo ma se Veronica an address oh WhatsApp po hong man lawin ila ti na ni mo I message en vatro ati chuan nui war chungin phone chu ka da a message ke en chuan Stacy te address chu min lo thon dei to hi lo ni a in chung lama chawin ka in ti fai nu chuan ka in khal chuaka rina in Stacy te in chu lo lianin anuam phian mai kan thian thumin aruma kanuma Stacy le Veronica in ei turan boy puilai chuan ka jun chuaka wangin bathroom lam ka pana bathroom ka hmom hasak bera chuan rang takin ka tlan luta lalpa ni lo kha Richard kha alawin bual mek chu ni in chuak ngal ro mi pa in bual lai ila mungai lo mi maktilu tuka ka din khong rek wang chuan aron ti twara over kan mu tir don che mi tia miron pan hnai lai chuan amita tak ka lo hneka na tilu tuk chu arak twara ke chu chuakin bathroom dang he in lian taka hian ka zon kwala ngai phani hi Stacy te omna lampan ka tum lai chuan Richard le a chan te pathum chun lo nui vak vaka chana chuan engtin bathroom aron lu chil chea ilo fo bem ne an ti chuan teu lo khatiang mai chhiani po ka ring lo ati deuh hluka ke ka lo nui te ta aron hoi phei chuan amit chu lo duk kuya ka soi tur sha lo lutuk chuan lelam hnek leidu mi ti in ka kut tum ka hmu zawa ani lain min ei lo ti sha takin a hmuya ti ko mat mata Stacy te omna ka thlen chuan anni point thil omdan an sha thiam ani nge yang mei che huai sen takini ti in min lo nui var chuan tlemin ka lai deuh lek in ka sha Richard chu aron lua an chen ho in ti turan ne wangin chwa lo kan ngai thuron soya mei che vot takini vur ang mai in ti in ka bengbula chuan aron phun sap sapa ka zaklu tuk chu ka lo sen up thung The Show Twins ziak tu sangsangi Khawlhring chen thum na atu class kal chu ko phur lo weekend zo class kali in chomzat mai hi chu thinte porim lek mai boi engtia renge in siami tuma minute som panga che nei to nia tia kanu awlo lo ri chuan minti thinrim zwal ni berin ka sha kaman chia ti le chwa karwal ngal zata voin chu engthil ma ti hi ka phur te hor lawani e college ka thleng chun lo zingal murmura Veronica in ka bana ron poddora Scarlett itlai che pania thil thleng turu lutuk ichan mai don lom le ti pa chuan min kai dor dora min po na lama chuan ka kalve tho mai building atanga basketball court chu kok thla in khu engthil nge moningai he college i local na la reilo nen Richard Wilson meu izuna wai ngalania ati chuan ranglu tukin ka hoi thla a mel phaka chu ti in omna lampang chu ka pan thlangal fata he Richard hian lungphu cholin min la thi tir nge yang mole court chunga chuan pink suit a in thuamin Scarlett I love you ti banner lian pui a chianten an kenga balloon le pangpar king bok Scarlett engei la ngani ti in Veronica chuan miron hok zewa hey Veronica engthil nge ti tura min ngai ni tia vin hluk pa chuan court lam chu ka chuk thlangala Richard Wilson engthil nge thia in shata engwanga dang hian min ti boy chen nge ni ti in Richard chu ka ang Richard chu ka an khum hal tuara ma se heng zong hi i du zong ani lom ni du zong a nang hi mol de wani lo mo chuan mi pa pink suit ha a in thuam hi ka ten lutuk ti in a pangpar ken lai chu ka pot thak saka leya chuan karap shwal nuknuka mi paten om dollar zanga hlo chui wa chak om ve nge chak lo ni I hlau lutuk kalaka hian tumma la I chak ngai lawang ti in ka kalsan moka Scarlett engwangin nge chan mai lawa ani khan college zong ma a atinga mani chuan adu hle chen ka sha Veronica na ti chuan khatiang mi pa khan du om zia shenek nang changi la mi zong mu lain
kut bengin min nui so nge yang chuan chu thil chu ka thlen tir ngai lawang ti in Veronica chu ka mel shoka ole ka she thiame ma se he thil te nom taka wang hian Stacy chu class a atap me ka sin engtin mo ka ti chuan a unau pa thil ti kha shoma ti takzet chu po midang laka nilawin I chunga le ngal ati chuan nilo Stacy thiam lo na nei lo ti in class lam chu ka pan fata ka man mo lu tuklama ka ma atunge ding ti ka shelo ka supopa kalat lu chor zui ka ti palani I englawania tia min su tu lam ka hoi chuan anui suka apoilo kongla ya kaloding ani ti in akut chu miron pe wata I englo ka ti le chuan a holu tukti pa in ka in beng fai mol mo lai chu ka koron beng thuak pa in akal ngal da ya oi engtin nge khaliuk kha anui theizok Scarlett nangi me chemak takini mi pahip na magic hi inei ni lomo ti pa in miron vuana engtin ani khaliuk chuan anui ngai lo vem ni nui ngai lo chuan ani khan tuma be ngai lo bok he kho sheriff papa nei chun nula te du ron ani kha iti omzia chu sheriff he khwa a hian manlai angkhan sheriff an lo omti naim ni ka tia o Scarlett he khwa hi Austin angani lo engkim mai hi ala thingtlanga ma se a chenai ro khopui mi ai nan tun lai le sia ati chuan kanui suka Stacy omnalam pan chuan kan kal ngala Stacy Scarlett engwang nge local ke hi chian nu nitlak kanilo Stacy chu tiang an soi ngai lo I u chu tiang in fiam na hi angai na ni ti min shel lok talalom ti in Stacy chu kaneka aron nui chhuak huk tukin zinga karuma breakfast min ron kena thil du nei ti chu ka she thiam ngal vek ma se nangma lama niang ti ka ngai tua phamya lo I du zong min zo te khan ka thin remin ping su tangai na ka lo tiringota dik tak chuan ain chei ngam tak tak ka lo ring lawa ti in anui hoka pink dress su ain me khop mai ge muka ti chep ka ti chuan kan nui war wara hun hlim om tak zong ani zel mai don ani hi tlaya chuan ka na thona lam chu ka pan nak naka kan nu la chelo chu voina surprise ro puizet alak lo chan kha kalo she ve chak mai mai Roger in lo ti chuan apron sheng mol mol pa chuan ka mel ko ka Roger khatiang in fiam na ten omlu tu kha he khwa me te hian an ching ani ti po hi oya har ka ti ma se a mangai che ni lo mo ati chuan mangai a nang hian engmai she lo nge I she lo der ti in Roger chu ka mel ko ka nie he in fiam na hi chu a hwa tom ma se in fiam na mai mai tur chuan amwal pho em kha aron la ti sham kamel le ngi ka order la tur chuan ka kalsan maka tlailama chuan ina man mo takin ka honga kanuin ei ronga lo bol fel le diam to chu ni in kanu hi zong kawan mangai chiang em nu ka unau pai bechakem ka ti chuan aming ko ka inin bengayem ni ati chuan o midngai lu tuka remiti ni phei chuan ni pui chola aniemo keyemo khoi mo zok zo ka jin kan tumasin mase ka fanu ipai na phaldo nem ni ati chuan nia kalau ngai to mi alo mase ka pai ro chuan abula hun ka man min phal sak ring itel lawin engtin nu omhlen tur ka ni chuang hleinem a reng renga vacation chu ala hlutuk kandam don nge don lo po shat lo ti in kanu chu kanui saka ania nu ngai to nan hun ala tamani chu hanin ti faila zanria kan eyanga I unau padu tak chu ka bechak to takzet ati chuan phur takin room lama ka zai lu ra rata Richard Wilson POV kan college a newcomer anomani ti ka shia dwal chuan John chuan Richard I huna in chan ve che nge ke man so newcomer chelo zet so ka chai jok do nem ni ati chuan Kevin alo nui haka chianpa tuna chon dollar zanga lo nei lok phot mai te u tu mi molin nge Richard Wilson hin har phalte lulang kati chuan kan nui haka newcomer omna lam chu kan pan ngala ka mu tir phata changin me chhevot takani ti shil ngai lawin ka she thiam ngal mai ma se kha me chhia khan engtine moni tak zuna nei ti ro ring lo mai la ka thinlung hian a shiani hetiang te shepa me chhia ka ngai to zui po hi kala shenek lo
Stacy nen in koma wangin kanin aron leng lut ve hlol mai ka bedroom ma nge ke imbuala in aron tlan luta ma se duange ro in ka khoi thei si lo chu mai ni lo ka mit veilama duk pha le ngal Kevin le John chu ka shila nui hwa pa in $5 zanga chu I phur zo ka ngai mail an ti chuan ka then rim zwal sau kar khadaliam orania he mai chia hian min hnar phal ze langem Zingma taka thawin ka tuin tan chuan breakfast ka siama morning ga unaw nu nei chun enge dui nei le tak he nu hi chu twins ti taka hian kanwan in shachiang te lul em englawania I thil har sani lo ka ti chuan ameng ko ka khuma tangin aron thu chuak ngal buk unaw pa nang hian ka chenu scarlet chanchin min zo don ani chuan lo chama in ngai mi aro atia Stacy chu tiang ani lo ka ti chuan kain fiamna te nom takha nang hian engtika nge ban sani tumni ti hlukin khuma tang chuan a thau chuaka I adu zong ania zo che ka tum I chanu hian ngei nat chuan ke hian in fiam pui ka tum ho lawania ka tia oh I thu soi chu ol sam taka ka pombe sei ho su Stacy engkalar nge du zong chu te mai chu ka ti chuan pink color chuan karum hi chwa san ro isha du chu she to ti hluk pa chuan lukhamin min vom ngal zata thin chelu tuk mai maze kha mei chevot lu tu khan pink color angai na ti nem ni mei che ho hi anlawin ang vek ani khimole John le Kevin chu ka bevata chena engthil ngei ti leitum mi zong ma a ka girlfriend ni turin ka som don ka ti a maze kha kor le ki kor sen no nen kha nem nin ti chuan angai na zonga ne miawa ka tiliam le pwata champa ibula ka ding haulawang anti chuan idin nge ngai miau si a ne na ka changla hi ni lom ni I mu chak ber ti in Kevin chu ka siai zawa Kevin le John chuan Scarlett I love you ti in zia na ka an kinga ke ro balloon le pangpar college mi zong in min ena mase khanu te shep kha alo lang har jek mai imi nga chu ingak chok ta ti in John chu nui suka Scarlett chu ron tlan thla hlok kwa mai in ringin kalo omlai chuan mi zong mu lain ka pangpar ken chu leya arab shwal zo ka ni chumole mei chemak lutuk ani hi mi patur mei chha lo piang ani nge yang tuna chuan I chak lo le ta ti in John le Kevin in min la nui zui khanu kha ke en zui renga liukma a khan anui tiro tinge nui bik thinrim na hlirin ka khata marketa kalin beer kanchan hawa kanin lai chuan Stacy le Veronica local buka Stacy tinge dot min shila ka ti chuan engtin nge nyang tikhan zanom je ji thiam to em me sitam takilo ti za to nge ho kha anchan turi ngai to pui ngaim ati chuan ka tho huka pancake dor lam ka hoi chuan kapale abial nu bok chu kutin suin anlo thule wang to Stacy na mu ve ka hlawa wangin kara chuan kanem lu do to ta ka ho pui ngala in kan thlen chuan kanu chuan kan chala ve ve lo fopin min lo welcome wata kanu po hian kapa in bial nu nei ti shereng chungin engma tingam si lo hei wang hi lom mei chha hi ka huat em mai ni ka thom hnot lem nen chuan Kevin te in lampang chu ka pan wata kar ka din ti rwal chuan Kevin chu pona lo chhuakin ipa wangani ti soitum su alo ti wata ni e ka champa hi chuan min hre chiang alom kapa la ka kalung oi lo chuan ani hi ka pan wat zela ka bekhi loking ro in choina I chak don lo wangin poisa lo nei lo kang che ka ti chuan ka bek chu alo lawata champa kha mei chha kha chu ban san mai ro I thei chuang lawang atia tuin nge Richard Wilson hi nar theyang kan ena tuin nge Richard Wilson hi nar thei kan enang chu ka ti a ipa ang chia lu lu ni alo ti chuan ni lo kanu jong male ti in kau cha chuan ka thun ka ber lo chu ka hong hal papa he engwanga hong nei ni ka chit mun lu tuk che ka ti a mase kha che kha ka nei to nia ati chuan ngai sak lo zatin ka in hal khol khola chian nei hi chu alowan man hla tak em ole ke hi kala in hmel sha tir me lo che Richard Wilson kania twins zaidam le nun nem deuh kami zia lo ang deuh Stacy Wilson ka nei bok kapa hi company lian tak enkol tu ni a he khwa a hian
a company thila wangin kumsom hni don kan to ti in kanu chuan a soi thin kapa hian hmeichhia angai nat ema wang hian ke hian hmeichhe ho hi ka hua a kanu le ka unaw nu ti lo chu infiam na na man kwala tan ba ka tingai meu lo ma se van doi thak takin kha hmeichhe vodrai mai kha engtik lai pon karil ruwa uma tinat ka chak em rualin karil ruwa hmeichhe dang ain mun alwa hne zok tlat si The Shaw Twins ziak tu sangsangi Khawlhring bunglina ka inbual zo kanu nen dinner kan eya eina kati faimul mul lai chuan kanu chuan boi college lam enge ana thi a nu anwa mani mai ma se tlemin Austin ka ngai na zwal thin kati a taka iti faizo chuan I laptop chu han lala ka fa paduat Augustine chu kan bete ang ati chuan phur fashanin ka laptop chu kala a Augustine chu ka video call wata o unaw nu idam mo ka ngai tol tuk che nia aron ti chuan kanui saka kanote duat I super mommi hi ingai velavem ni kanui na ron ti chuan ka Augustine chu aron che thata a hlim lu tuk chu azwang ngal tor boka mi panau pangdu tak chu awani te lul em chuta ka inrin ma in ka parun lang thuta kanu chu akal son de ngal de mole ka fanu duat chuan awmna chu nuama ti em college le chu enge ana aron ti a pa anwama ni ringot chuan ke hian food line se kho a restaurant lian bera na ka thokani chumole ka ti chuan o ka fanu duat hi engwang an thok nge ni a pa ke hi no pangkani to lo chuan ka college fee ka to ka ngai lom ka ti a I account a I fee tur chu ka lo thon the sin inu khana en ko zo lo che ni chuan osina lo le ro aron ti muka kanu chu ran phei fatin alung oi lo hle mai George ka fanu hi ka en kol zo ma zo ka sin nang hian isum mang khan kan chunga lalna ron shot tum su kha isum chete kha kan ma mo lo ate a I en kol the ni chuan I fanu kum som paret mang me kha engwanga restaurant na thok nge ni I fanu khan le khazir na hun nei lo se ATM ni ka fanu ka en kol dan chu ka thu tuemo anga chungte nei manga in la lian lawa mani na athok hi puitlin zirna ni o Jasmine itong kamte chu alo wadang lam ta ve kapa chuan ron ti a nia kai hian thlantui far zoi zo in ka fanu ka en kola nang anga thalai chhai kwal mai na hun ka nei ve miaw lawani kanuina ti chuan kapa chuan thinrim takin ngoi mak ro ron ti a dutok ve ro kaini hi engtik lai puwa inin hauna ngai thlatur kan ni lo chuan kapa apoi ka ti kalau chuang ve man che a ma se itong man du dane ro ti in laptop chu ka khup maka kanu chuan miron ko a oma be chuan ka tap hliama ni e kapa kha ke hian ka ngai lutuk ma se khatianga kanu mu si theina dan kha ani hian nei lo mai ba ka afa ti pani omlai chuan ati lo top to rasin boi ruma hanom hadam ro kanuina ti ta ka chuan room lama ka chawa ka tha hi azoi ngoi ani berin ka sha ka chap char zara kalau chap mu hilani nge yang ka har chuan khwa lo war to mai ni zan lam ka tra na wangin kami chu bui luk buka pona chhuakin pangpar tui ka pe a kasam chu siam thalawin awm ngai in ko omtir to pa hetilai hi in inem ni ronti tu lam chu ka hoi fata liuk ka phun sapa nimin khan kalau en chiang me lawa afan lo mel tha em amit menga fia ka morning walk la zauti sha takin ataksa chu aphiar faya ama asangin apiana nal mai ba ka athlan tlak wanga asam hu deuh nuang chuan atilang pa ngoi min en dikitu memni aron ti chuan ka phuzoka zalo takin kanui kwal dervel mai e exari la thinem ni ka ti chuan o chuan hi in ti na mi ati a o ani ve hi avan thave inin pia loka building maroon color leklek sok kan inania kanin mu fodo nia ti chuan minkal sandaya anin lama soi kha ka hoi phei chuan avaro pui an kota swimming pool an handa nge ya he khuwa kanom tira innal kati kha liuk te in lek chu lo ni in
kasam toy no pa chuan in chung lama chuan kalut ve ngal da ya class kal tur ka in siam zo chu kanuin ka chala fo pa chuan du sakna min hlan mol mola ka bike mi pa ai ma ka ngai zon le ka du em nen chuan college lama chuan kan liam don le ta bike ka park cha chu morning itan ni nuam takani nge ka be se ti in Richard Wilson chu alo nui saka hepa mel ka hwa dan em hi chu o morning ti pa chuan ka kalsan hlokloka khamishing tenom tak khan min nui der vel ni chumole class pakhat ka over wangin pond tree house hnuaya chuan ka thu a he college hi ila fangkwal me lawanga liukin ron ti chuan nui varvar pa in alia nang rengsia mani chuan ka bawang ti ka hlaude umale ka ti a ani chuan ka fankwal puidon che mi poime alo ka ti chuan abula ka ding zui ngal zata college garden lam chu kan pan du nak naka thingle pangpar de chu anwan nal te reng em hemun hi paradise ani rungut anal lutuk ti in ka phun chuak sapa natna le ru ha nai nei ni chuan hemuna hian ikal thindonia hemun hian hadamna alo pengi nge yangse liu taksa le ru zong damna chu hemuna hian a vek nge in ka ring heng pangpar nal tak tak te hian hlimna soisen lo min pe chungrila hian ka hlim veng mai ka ti a chu I hlimna chu engtiklai pon nei rengang che ti in anui saka thu thlenga thu chuan helai mun chanchin vel chu kan soi dun malmala rin ain kan lo in ko mai phan mai lunch lo hun chuan Stacy le Veronica chuan miron join vata liu kabula om an mu chuan makan ti lutuk chu an hoilo lol mai an mel chu nui za thlak jok takani fu thola ma thil ei turin kan pheya ei tur kan order zo hnu chuan thuna ola ma chuan kan phei ngal fata ka cheken chu Richard an run la in Scarlett itan thutna kalo hauloka nui sang chuan ron ti chuan ka thinrim lutuk chu ka puak ke mai donin ka sha Richard angai lawe I muang hian ka chente bula ei ka thlang jok ti pa in tre chu lak mai ka tuma ma se lo phal ozong lo mai che in ka du lawan ti chuan tilui lo mai ro liukin alo ti chuan midang chu an ngoi thapa Richard pon thuoi takin che chu min pive mai boka Richard kha amit menga zong khan mangai na luang liam chiang ani Veronica in thlashung zeta ron ti chuan kalo nui saka mangai na luang liam nge adut lia meichia atina tura boy pui tia ka chan le chuan tuma kan tong zui lem lo ni e kha Richard khan ke hi min ti boy lowin min mangai nge infiam na min man achak zek ni lo infiam na mai me tan chuan ke hi ka in phal mul lo class ban chuan ka bike ke lo the vek ani chu ka thian te an ho man to si shep tak hian tu mi swalin nge lo hol thep man mo ke a ka ho mai ngai mel nernang mang pa chuan ke in ka kalbe bewa bike pakhat hi ka ma a tak aron ding chuan ka phu chiang hle mai lo chuang ro Richard book mo angai lo ke kal hi nuam ka ti jok ka ti a ke kal nan chuan ala thui lutuk min hlau su ke hi sakai po ka ni lo aron ti chuan anui deuh saka ni e ke in kal nga tila chuan ka na thona a ka tlai nge yang chuan ke hian ka na nei ve chhun chu ka chan thai si lo in ngai twa vak lo khan lo chuang ro ati chuan kalu ka buzewa abai ka chuan ka chuang hala atak salum thar le athok zonga atak sa chedat dat thin te chu avan nal te ring em hepa hi nunglama tang po hian anal hlwa ni hi khungai ni na aron ti chuan ka swang to na tang chuan ka har chhuak zoka market amin da theingem bazar koi ngai ti naim ni ati a nilawe ke hi food line sa waitress sin ka thoka ka ti a o Scarlett nang hi mei chemak takini minti chuan nu le parin chan lawa college fee tur tuak ingai ve huna chuan tho she nei bi karing lo ka ti a nie ka she thiame mei che unique tak chu ini chiang alom ati chuan zawangin ka maya sen up apa hepa ya mimel po ni lo tinge ahnunga kom ringot po hian atong kam tlem te wanga kalo lei chat mai ni kan thleng ta ti chuan kalome ka ti a lom thu soi ngai lo ani
kanin mule donia ti in akut chu veilo lawa atlan liam zui ngal mai poka in chunga kalu chu Roger chuan miron panwata hepa hian thil zo min chak chiang ti in ka phun hluk nu luk chuan thla tu inain kalo sha a ati a nia I Roger ka bike kha ake lo thepa tuna college ka hnu chhia ringot engtin nge ni ta ang ka ti a o mechanic le bike spare nen college lam ka panwata ngai mel ati chuan kalom nu tuk chu kanui chuak chiama ma se ipa in azong lo chemo lungai mi su kapa chu voina tan alo kal lo hlo mai ati a Roger katan hian iwan hlu em chen tha takini ka ti a katan po chen tha takini chiang alom tia ka bianga piai zeu pa chuan min chwa santa a rin ain Roger chu lo le thar phian mai dor kota chuan kaloding wangwanga ka bike nen nge alo let ka hmu chuan kalom nu tuk chu kwa nok nok mai ka chak Roger kalome chanin kara lom tu soi ngai lo naktuwa kanin mole donia ti in min thla liama in chung kalu che chu nidang ain bora ka wap churin ka sha kanu chu chera lo thu in do kan lo bu a nu ka lo honia ka ti chuan Scarlett boi lo thu te ati a enge ni ta boite nai thok lo mai ro ke hian ke en kol thei che lom nimina ka pa thu soi wang kha ni chiang mai nu ke hian na thoi nuam ka tia chu wanga thok mai chu lom ka ni ka ti a ni e puitlin zir la ka du rwalin ipa hian mindem don lu tukin ka shani ati a o kanu engwangin nge ka pa chui ngai to ani chuan adu do soyang chu nangin min nor lui poni lo ifanu hi puitling ka ni to ka ti a boite nakina chuan ipa company ai lian hi nein in chuang takin ipa chui la ma chon nge yang ati a nilo nu nangnen hian kan lama chon dun don nia kha abial nu lak lak lo zet nen khan kati chuan kanu nen chuan kan nui warwara ni e kapa hian ngai zong nei lo se chuan broken family kan ni lawin thingtlanga kan omangai hek lo turania abial nu fanu lak lak lo zet la khan ke hi min em zel mai ani kha khati lai hun kha ka ngai to po hian ka cha hi la chok ngoi ngoi kapa hi ka dem lo thei lo ka u nau pa Augustine nen min chen sang buka tin pa mangai na hi ke hian kala thalhel ve ngoi ngoi chena ni ka ruma lutin showering ke in phutir sangsanga ka hadam songsong in ka sha dinner e ma balcony ya ka ding vo vo a liukpo alo chuak ve chia miron mu chuan kutaron ve zawa kepo chuan ka ve let ve ngal buk he khwa mi cheng ho hi ka ngai na em mai ani hi ma se achang roin Austina ka chanti kha kalangai thei em ani ke hian hetiang hlimna hi ka hmalam huna ka tong zelangem tunang hian ka vanei reng bigangem